music la ka phone chante thian lo sei don tai la chiang ome kana pante lai tang hian music ngai na tak chung ko tang lo sei lian kania kapa hian kan te lai tang to hian in la chi sang sang hi angai na em a play tin ate pa hian keni pon ti khan kan lo she than na chuan kan lo bai hat ve kan dil ruwa ni han kan chian te na kan kom na te kan lo sa ve a athu om jeng vak ma lo khan te kan lo zai ve mai china chuan kan lo thang lian zera school te kan lo kal chawa college te kan lo kal chaw zera kan phak tok chen china la te kan lo ngai la ve ati kan langai na te music style ngai na zong te kan lo nei chaw ve ta zela te kan la te kan lo ngai la a kan chian te nan lim te kan lo ngai la china song ka ngai to tak chu to no yan khang hun lai ka share drink theina kha chu khang ka music ngai thak thin tun no ka ngai thak la yan ka she chok thin ni kaka a omji a chuanin khang ka langai thak thin te khan ka tan memories do om takha an lo siam ring kha la ne chon ka ngai to ta khang hun lai ka thla du thin la pho tu tele music siam tu te khan ka tan thil that tak le thil lu tak khamin no ti sak ring kha la ne chu ka ngai to en ka lam em a ke po he ke ngai to ta pathian in music talent min pe a la te kan lo pho ve a chu chong ka ti thei ni ka she ta ka chu hen ka la te mang hian midang tan po memories do om tak tak te ka lo siam thei ve don ti ka la she ta ka du ber chu tu na tanga kum som ni nu hian tu na nau pang jok le thalai jok te le chang ta jok te hian in an clear le thian khami hun lai khan kha la ka ngai la china ka van lung leng tak em ka chen tin en ga la ka kan play ti khan kan lo zai pu lim takin kan om china ka hun te ka wangai tak em an ti a khan in ka ming le ka la te lo tel ve se chu ka lo mo tang chu ka tu per le ka tum per pakhat le la le music te ka phuan a chan ber